Helai tuna ka awmna bawr vel hi Hmawngkawn hmun hlui a nia, Hmawngkawn khua awm hmasakna. Hei chawnpui par chuk mai a, nalh khawp mai. Thlado kungah chawnpui a par an tih thin kha, a kung hi thlado a nia, chawnpui pawh a ni tho a. A thenin thla do an tia tihian June thla a rawn par a, thla do kungah chuan pui a par he lam pawh hi hmawng tihian a hmun hi nuam a nia tihian helai hian ka pa u te ran an vulh duh avangin an ni chauh hi helaiah hian an awm a, hmun hman nei tha khawp mai a tah hian ka thleng a tichuan bawr vel hi an la kual vel ang a chuan a thlangah khu lamah khuan hmawng hmawng lian hmawng kawn. An tih hming putu tak hmawng a awm a, chu mahse a hmawng chumi hmawng tak chu a thi tawh a, a dang lo chawr leh pawh a lo puitling leh vek tawh a ni. Chungte chu remchang a nih chuan kan ti lang ang a, sawtah an a piah sawn an fapa a awm bawk a, chumi chu in hrang changin an ni tih loh hi chu helai hmunah hian an awm tawh lo a, an ni hi tihian sial an vulh thin a, sial an ngah em em thin a, mahse tunah hian pathum vel chauh an nei tawh a. Ka awm chhung hian an lo haw lo a, hei ramah an tla a, lo haw sela han lak tel te pawh ka chak ve lul nen. Chuan hei a hmun hma vel hi heng te pawh hi ka paka pa phun eh a kui ṭiah a phun chawp vek a nia, an awmna rei tawh dan tur chu. Tichuan a hran pahin hei transformer te pawh an nei thlap a, an chhungkaw ho te hman turin tihian ah helai hmun hi nuam rei rei deuh mai nia. Helam a sir vel te pawh hi ngawin a hual a hei thlasik fur thal engtik hunah pawh khawlum lutuk khawlum hrehawm lutuk kha a awm dawn loh a ni ngaw hlirin hmun hma hian a zo bawk a ran vulh lama tui mi tan chuan nuam tak tur a ni heng te pawh ar in. Thlang lamah sawn lei ka pui awm duai mai a, a min hi zau a nia, an kal kual vel ang a. He lampang hi an huan a liam hian huan vek a nia, saw lampang te lunglen thlak a nia aw hmun hi. Phul raih mai a nuam khawp mai a helai lung hi a lian tha a a awmna pawh rei tawh tih chiang mai a a chhan chu hei a awmna zawn hi a sang vah mai a hei lei hi kal ral teuh tawh a hei an dahna rei tawh a ni a lian khawp mai a. Lai tha ni hemi lung aia lian hi sawtah a piah chuan la awm a kan ti lang leng a chu chu engtia awm mai nge helai hmunah mihring in a chawi zawh rual a ni si lo va engtia awm nge a nih tih kha engtin an la sawi dawn a ni tin an in leh lo an hmun hma vel hi nuam em em mai a khawpui hnai te chu ni se hetiang a awm hi. Chak awm daih zawk a ni. Hela hi kal thla hrim hrim anga kawmthlang lam hawi kual leh chin ang. A nuam ruih ruih nia. Lo te an nei thin a ti khuan te an siam a tin sial an vulh bawk a chuan hei helaiah hian anmahni in buh her khawl an in to delh thlap bawk a hei hmun dang pan buai ngai lo in tin buh her khawl nen a in to delh thlap mai a ni chuan helam hi an huan vek a ni bawk a hei khi lai khi. Hi hi tat thei tat kan tih a niin ka hria la rah sen lam khuang lo rah tuar mai a a lawh pawh a la sam dawn e lam khuang pawh hi a rah hniam hniam te te ah khulai pawh khu ran in awm a hei. Lung hi lian tha a ni. Hi engtia awm mai nge helai hmunah engtia awm thei nge tih kha. Helai lung hi lian em em mai a, hei mihring in a chawi zawh rual a ni lo a, patling sawm rual sawm nga rual pawn an zawn zo lo ang tiang vel chu nia. Hei hi engtia awm mai nge nih helai pawh han pakhat lian deuh kha a awm a, a awmna chhan chu hemi kawng an leih lai vel hian Hitachi an chawi luh tir a ni. Chu a lian tha thelh thelh a chhah bawk si maw? Kawlthei kung. Kawlthei rah lai hi se tha tur nia. E kawlthei kung atang hian tengtere pawh lah thei dawn hi a rat sia mahse. Tengtere kung pawh hi buk tha khawp mai leih leih mai a. Saw lam tluang te te in lam saw phei ang aw. Khi lai khi rihnim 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 kung lian deuh mai a awm. Theihai kung a buk tha hlawm mai sia heng te pawh hi ka pa te ho ka pa kapa te ho phun te a ni hlawm a an hmun hma hi a nuam a ni tihian chuan hei hi pa kapa fate zing ami pakhat a in dan ve na ania saw lai sawn ni awmna kha ania a hmun hi a nuam em em a ni a chhungah kan lut ang. Le video ah buai te kan ti lang ang um um hei le buai hming mi hrilh rawh le tlawng te fapa ah valal peka tel lutuk sikul i kal tawh em pawl ang zang i nih pawl ang zang i nih Pawl khat fel lutuk. Helai a u zing a tho ve chi ni maw? Mami hming min hrilh ve lo le. Maw? Vanlalhriati Tluangte fanu te. Hei chu Niki te chu hello a lo leng phei ni. Pate a lo zak a lo biru vel. E e engin a hliah. E in hmel eng in a hlia lang thei ve. Pate hian a hming tak a hming pum a sawi ve ang. A Lalram hma kha. Lalram hma a Lalram hmangaih a. Niki hian a hming a sawi ve thiam em a hming pum. Thiam lo tira Nikia tih bak ka thiam lo a. Nikia. Um Nikia. I va kal dawn ta mi thung te. Chuan heta hi Tluangte nupui ka pa kap a te mo nu ei rang a lo bawl ei rang a lo bawr bawl kar kar a a niki chu chir lo khawi a ei kut a ber vek ang e kut a ber ang e. Inchhung hei ani hi ka pa kapa ber chu nia chuan hei heta hi ka nu a nupui a chuan nu ber ih sangkhat zakua 84 ah maw heta an awm tan sangkhat zakua 84. Bangtawng atangin riat thum pawh vangah kan phei ta. Heti lai kan chhuk thlak tak hi chu riat li pawh vangin. Heng hi buh a nia, buh fah buh hum lo an thar tin buh zem siam loin buh zem siam lem loin tin bag ah ip ah an dah awlsam khawp mai hei hi ka pa kapa te u Ramhawnga ten a rim taka an thlawh chhuah a nia tiang kan ti lang ve hrim hrim nge chhak lamah pawh khian an dah ṭun mai a chuan hetah pawn lamah hian thingtlang mite chuan kan hre tho ang a in hre tawh tho ang a khawpui mite na in la hriat loh tur thil ka lo hmuh tir ang che u. Mizo thil hei hi hei hi em chi khat a nia a hming chu Doron a nia Doron te pawh an tia Doron te pawh an tia khaw hran hranah hian lam dan te hi inang lo ve zel a a thluk hi hei Doron Doron a a mawng a chhe deuh hlek tawh a hei mawng Thawm a lo ngai tawh a, chuan a bula mi hi tlam em a ni. Ṭin thum dawng, ṭin li dawng lawih lawih te a nia, tlam em a nia, a lian ṭha khawp mai hei pawh hi. La hre lo kha in awm ve nual dawn a ka video en tu zingah khan hei hian a lo hliah deuh a ni. Pata i phur zo veng em? Phur zo lo a dra. Chuan a chhungah hian a chhung ami hi hei em pai hei a inlen hle a ni. A tichuan a lang lian daih zawk mai a han awm dun chiah seng chuanin Hei zawk hi empai zawk hi ṭin thum dawng kan tih ang chi te an ta a, chu chu hei tlam em leh empai chu a intiat lo hle a ni, saw saw ṭin thum dawng vel a ni ta a, ṭin li pawh a dawng hial maithei, hei chu ṭin li ṭin nga dawng daih te a ni a, chu chu la hre ngai lo te tan. Kan rawn khilai zawk chu ni. Heng hi buh sengna ah an phur thin a, inchhunga buh zawng zawng kha an seng laiin lova an seng laiin heng hi an phur thin a ni. Buh seng hian chuanin hetiang em a parh tha tha hi phurh hi nuam mai a, hetiang dawrawn dawrawn a tlang zim hi chu buh sengna phurh hi chu hei a nuam lutuk lo deuh a, chungte chu. Kan rawn ti lang ve leh a ni. Mizo thil, Mizo bungrua, Mizo hnathawhna hmanrua chi khat pawimawh em em a ni. Thil pakhat kan hmuh tir leng chunga hei hi hei hi thul a ni. Mizo thul dik tak kha maw? Chuanin hetiang thul hi hmanlai chuan thawmhnaw dawr dah that nan te thil dah that nan te an thingrem a ni deuh ber ang chu hmanlai chuan maw an an wardrobe a ni deuh ber ang chu an pem dawn te pawn an phur a Mizo film velah te pawh kan hmuh thin kha pem tian nu ten an phur a thil an dah a thil vawn himna pate a chhin khan hawng chhin rawh le. Umm e tha lutuk ti hian thawmhnaw dah that nan te maw umm ta ka chhin leh daih rawh i pate hi fel ania kan unaupa naute a fapa ah ka ngai a hei em ping te ania he lamah hian paikawng he lamah hian paikawng a awm a set tlemin A chhe ve deuh hlek tawh a thawm ve deuh hlek ngai tawh a ni paikawng umm chuan saw lai mi saw ka pa kap a ka pa te unau zinga upa ber dawt tu ania hei an hei an monu kan a fa upa ber ka ram hawnga nupui ania chuan he lamah hian ka nu ngurin mai an lo hik hrat hrat a hei. A ka lak dan zawng a thim daih mai. Nakinah nakinah ungila a ungila te chu leh ram hawng a rawn tho sela ani hi sakap thei turu lutuk Mizo youtuber thenkhat te pawn an kawm ania nakinah hmel kan ti lang ve ang. Chuan Mizopa Mizopa inah chuan tian tap chhak te an awm a hei hi pawimawh lutuk a pum mei chhemna mei zah mei mei chhem alhna chhem thei hetiang nei zo lo tan chuan chhem thei a ni mai a hmui a chhem thei a hah deuh a chhem ngai lo kha hei tian pum hi an zap mai a ni heng te tha em em mai a ni. Zat thaw heuh heuh mai maw. Khi lai khi saum bur hei hi a hming hre lo te kha in awm ang a fian te ni miah lo a khelawk a ni hei khelawk tha deuh mai nia no deuh a khelawk hi kan sawi duh chuan khelawks tih pawh ngai lo staum stuahna an ti a. No em em mai ni. Khelok han sipel han han in sawi no siak te an tia Kheloks te an tia. Pakhat chuan sta um stuah na pate han ti ve thin te. No no tha duh khawp mai. Chuan helai mi nichina ka sawi Goram hawnga helai an fapa upa ber ania ani hi zina ka sawi ang khan youtuber tam takin kawm an chak em em pakhat chuan pakhat in tiraw rawn kawm tawh chu aw helai chheh vel Baktawng Chhilchhip Phulpui henglai chuan a sakah tam zia mahse tunlai chuanin a kap vak ta lo a tin. Ih sano hruh hei tun ang hun fur chho sa ih enge a inthlah chhawn lai a inthlah pun lai hi chuan silai hi a lek chhuak ngai lo hrim hrim a a favang thlaih sakah chhoh hun season ah bak a kap duh ngai lo a hei hi ah hei hi Ramhawnga nupui Uma Tlani a. Helai chuan mo nu u ber chan chang a nia thingpui thlum rak rak a chuan Zoram hawnga chu hmel hi kan ti lang chiang ve nge a hran pahin kan kawm ve lem lo a ni hi chu tian sakap thei engzah nge kha ram hawng i i engzah vel bawr nge kha a chiah chiah hriat thei tawh lo. Zanga chuang vel a ni. Zanga zek zawk a ni a sakah a sakah chanchin vel hi tian ka dah ve ta lem lo ka in tian ti ti na ah zanah te sawi thin a ngaihnawm thei khawp mai a hran pahin a kawmna han dah ve pawh chak awm viau mahse kha lampang ah kha kan tih lampang eng nge kan kan content lampang kha nih ve chiam lo avang khan amah hi tian Nakinah midang a kawm duh kawm duh dang te pawhin in la awm mai thei a zuk kawm zel rawh u ih eng eng emaw te ha i han khilai ve dawn phei chuan a kawm zel theih mai thei nia ah hei hi fa upa ber fa ka te fa upa ber. Lai ka chheh vel ai chuanin ka tan chin ka kah dan te lo chu vang viau ang. Aw han a sawi mai a han awih loh te pawh. Helaia hmunah hmanah salu an dah ho rawn hmuh te chuanin a dik zia khan hre zel a ti khan tam tak hianin enge mah amah lo itsik deuh tute hianin han awisak duh lo vel a thin a mahse han proof a lo dik zel bawk sia chutiang khawp a sakap thei mahse a inthlah pun hnu lai vel chuanin kap duh thak lo chi kha nia chu chu a nia hmanlai an a tlangval chhuah chhoh a that a that lai hun ti mai la khang lai hun velah hian khang lai hun vela a kah thin ho kha a ni a tukverh lampang hian thlir kual ve hrim hrim ang a. Sawtah sawn lang ang aw aw Niki hei hi hrelo in la awm takin la hlumna a nia chuan ti hian a kai phar thei a hei a kai phar a kai kai phar kual a chuan ti hian la kha la zek sa kha tah hian in dah kual a chuan tlung char char thei hei a kual char char thei ma hei la kha la kha lo hlum char char a hei hi suvel chi khat a nia mizo suvel pangngai chu ani awm lo ta se tin a ban leh a ke a ke aw hei a ke ang hi ni ta se ti hian tah hian thil a rawn kawm mau mau hmawr kawm ang te pawh hman theih chu kha kha an siam chuan bial vir kual a bial lai leh kual a. An lo hlum ta a. Chu chu Mizo suhvel pangngai nia, hei hi chu Mizo suhvel kan tih pangngai kha a ni lo ta a. A se la hlum nan Mizo in kan hmang ve ta tho ni. Char char chu chu la hre lo te in awm ta hian kan kan tih ang kan ti a ni. Tha khawp mai. A tlawm pakhat zawk khan a china ka dah theih pui lo che kha a var tho kha. An chu na ta che maw? A leng a zi tha le na zawk na kan ei a ni mai a ti. Pate i ka tlawm te kha thingpui an ti tawh le. A dai khawp mai. Tukin ka zir a tu tu min ti chau a mahni hmun a aw nal bawk nen. Tluangte. Aw tuna ka awmna lai vel hi kawn rei nuam lutuk mai kha nia khi a chhak hi nichina kan kan awmna lai kha nia hmawng kung a tam khawp mai heng lai hian chuan ehh sawlai sawn helai kawnah hian hmawng lian pui hma chuan a ding thin a chumi chu hmawng kawn an phuahna chhan tak a nia chuan chu hmawnga chu thi a a chhakah hian ih a hran hmawng tho a lo awm leh a khilai khian lian zet mai chu chu a thlak tu an ti mai a zung an la chho dawn a ni hei a ngaw tha lutuk ringawt chu sava pawn chiar nauh nauh mai chuan hemi kalkawng hi ah ta tang hian chawi lung a va hla lo a han fan tel nghal ka duh tehlul nen hemi kawngah hian two wheeler kal ngaihna a awm lo a chhe lutuk an tia chuvang chuan chawi lung kal tel nghal tum deuh kha ka nia mahse ni dangah remchangah sawtah hmuifang lam atangin lamchhip lam atangin la kal leh tho te chu tum ta ila tun tumah chuan ka kal tel thei dawn ta lo ni kawng a chhe em a. Two wheeler tan chuan kal chi loh an ti a, hei hmawng kung lian zet mai helai hi a dang a lo awm leh a, heng lai bawrah hian hmawng kung kung ruk ngawt a awm a, chuan helai hmawng kung hi ih a lian tha khawp mai a, a zar a zau tham a, chuan an rah hianin. A zar lehlam a hmin hian lehlam hi la hmin ve ngai lo a, tichuan a inhmin chhawk thin a, thla thum chhung vel ngawt savain an an tlan thei tih an ti mai a. A awmna khu thlang deuh hlek a, ka zuk kal ka zuk kal lo mai ang a tihian chu tuk lo vel pawn hram kar kar mai. A kung hi a lian tham a zar saw lam phei chu hlat saw lam phei chu hla tham tak a ni helam nen a hei hi a zar lehlam a hmin rem hunah a zar lehlam rah hmin leh a khatiang khan a inhmin chhawk a thla thum chhung vel chu savain an tlan thla an thla thum tla vel chu a awm a ni an ti alawm. Helai hi Hmawngkawn khaw hming phuah chhan chu a lo ni ta a ni. A hmun vel hi nuam reih reih a ni aw. Hetia video en mai hi chuan a nawmzia hi a hriat theih lo a. A taka han kal chiah hian a ni dup mai ni. Sawi thiam lo. A lunglen thlak nghal ruih mai ni. An dan vel hi. Sunhlu kung. Khulai pawh hmawng kung lian deuh mai thlak a khum a. Lam atangin ka chhuak chho leh ta a. Chuan in lam kan pan phei tawh ang.